mi tu po mai hi chung ko pa ngai taka tanga ronchor chuak emo broken family atanga ronchor chuak emo po ni ila kan chung te hne na tanga mangai na don hi kan phu veka ma se inu nge in nang ma aya sumle paile ho sakna thlangta se engtin nge itiang ole tun tuma chuan ram ho sa le thon thunga tak india ram lam I han hoi ve thung don te ang india ram hi a hrachiang lo le ral hria te chuan ramlum le ho tak an ngai thina ma se india hi ram dang dai le hlim om tak ni in thler te ram ngo zau tak te nim tam na ram ti le tlang ram nom tak tak om na ani a chuba ka india ram hi khovela sakei tam na ber ram ani awangin mani ram kan chhuan be theina tur tak po ani ome tin ami cheng te po hi mihlim theile mi tha tak tak ni hlomin mitam tak te chuan an non po hi manlaya ngai dan mangte sa khwana milte le inzirtir na milte in an mang thina he mai ba ka india rama hian hindu sa khwa hi an tam falin manlaya chang to a sa kho sang sangina an polna nima se hindu sa khwana hi india rama chuan alar em ema tuna hian za a somsari pakwa lai chu hindu nia chal ani to nge nge he mai ni lavin rong lar warna ram ni in eitor tui tak tak te po atamin aro puidang dai hle a tunchuma po hian india ram kho puite zinga mishing bit na ber pakhat mumbai ya thil thleng kan soi hodon ani mumbai hi india ram sumle pai pei pun na ber ni in alar em ema hetia alar zol na chan po hi bollywood actor waltele infia mi milar tak tak te chena ani wang ani ber he khopui lian ne ro pui taka hian me che pakhat kum somni pangami sena bora ipo omve in february ni som pakhat kum sang kha zakwa somriat pasari apiang ani a apa hi siddharth das ni in anu hi puri bora I ani thunga ma se anu hian aming hi injani tia thlak le in apasal nen hian college an kalai in mil shiat an nge nge hun akal le zel noa indo chhotel telien fa pahni sina ile mikhail te an nei ta a amai ro chu an pahni chuan hun engemaw chen omdon ma se no pan at lai in nei an lo ni bok nen in chen le watin an fano pangzok apian hlim de ulul nu chuan sinai nu le pat hi anin chen le a hetia anin chen le na chan hi an kho sakna din hun wang le sum le pai zon konga an tum ain an lo wang te po ani the thau mai apasal sidar te hian na thomu mal ani lawa chuti lain anu puila chu me che tum ro le tum sang tak nei mumbai ya miro pui tak ni tum ani thunga hei wang hian annu pa po kha in chen ni in hetia apasal nen anin chen nu po hian injani chuan afa te chu akol zuya ma se afa te po chu atan chuan phurit ani le tantlat mai heta hian athil tum mi hausa le challang ni tora arwa mana chuan dal tu ni shi in injani chuan lar alam bak baka sumpo tho chwa tor mabak alanga hle a hei wang hian afa te pahni chu atan chomreng an moi thlak ta ka wangin anu le pati bul guwahati ya thondain ani ero guwahati atanga kilometer sang khat vera hla chimlam kolkata a computer a hanzir le ta a ti chuan kumsang kha zakwa somkwa paro khan indrani chu company te na pakhat siam chuak tu te zinga pakhata tangve in he company andin hi inex service ti ani a he company adin pui hi sanjeev khana ni in indrani bial pathar ani nge nge anua pheichuan ingai zong chungin sumdon a po antang rol chhota hiala hetila hian indrani chu annalam le amimal nuna mi hausa tak tak te chaulengin hei hian aril ru le angai to na po a e chiat ne zia kan che chhozel don ani indrani le sanjeev ate chu hlim takin ani nei takna in an hlim na chuan hun adai rei vak reng reng lo maya an company chu athangin aro pui viauna in an no pa in kar ero anget lo tial tiala in nei ni silavin na thona a partner chu an ni na ani taber maya chutia in ngei lo chen ho reng chu thil har tak ani don bok nen indrani le sanjeev ate chu kumsang ni pahnia anin chen ta nge a ma se van nei wang kan ti don nge thil thleng fu tak kan ti zo kang indrani chuan sanjeev a chen kum ve khian pasal a mule tlat mai heta a pasal pathum na hi peter maka jaya ni in ani hi minamai lo takani a tin india rama media company lian le lar star india ceo nilai ani hemmai hei hian ati chian chu peter hian
melshia tam tak nein thil po ati thei phian anga chu mai ba ka poisa ani em don ti chu alang renga heti lai hian Indrani te company ainek po athang duang veng maya a pasal hlui sanji fale Indrani te chu thokho reng anlanina in an hnalam le an mi mal nun chu asang theiang bera thliar an tuma sanji fa po chuan anupui hlui chu a hre thiam ve viau anima ana hetia anon in vorkwal vel na sat awang hian Indrani hian ni tin boina turanga in ami mal nuna le a hnalama mi boy tak ani a ma se a boina tur dik tak ero Indrani hian a thei ngil tlat peka chu a fate pahni api le pu te bula Guwahati a da te kha angai saklo tol tol ani ber ma se anni po in annu chu na a boy emawanga anma ni ngai sakman lawa an ngai ve maya chuti rwalin annu hian dik tak chuan an ai thlan zawk anei tlat mai anno pandeu lai kha chuan Indrani fate hian annu chu an che thiam ve viau thina ma se thil omzia an che thiam chhotana nun omzia an han man deuh nu a phei chuan annu chu dem ta phian zokin abik takin sinai phei chuan a huatin a huto tlat maya hei mai ba ka aderia te po engemo aziak nual ani ome sinai chuan akum som palitlin kum sang ni pathuma aderia te hian aziak ka birthday alo ni reng mai happy birthday kan in hlana nge ma se ka vahlim si lo em ka ngai to tampau le katan hian engma alo om reng lo em ni le a lo ani ka mahun atan enge ka ngai to ang ril ro ha na bak ma bak ka nei lawa kani tin nun hi a shom tol tol mai kanu hi ka hwa nu po ani lo mishing ni lo ang mai ani ram hoi ani hi ti in a sia khela hei mai ba ka kumsang ni paruk alo ni khan sinai chuan anu chu an opna ebdai mambaya omti ashebe che boka ma se hetia ashiat no hian azirna chunzom adu awang le anu bula han omve shim adu awanga rilru siamin lungte pakhata sawapahni perthlak tum angmai chuan ro manna asiam ta a ti chuan anu mumbaya omti ashiat nu kar engemu sat aliam nu anu chubia in abula bachelor degree zer chunzom chu adilta ani kan soi to angkhan anu nen hian in po na tha chu soilo in biak po anin bekhat ema hei wang hian afanu in aron biak po hian Indrani chu alo lom vak lawa ma se mani fanu te ngei lo nar thlak thak chu a she deuh ni ngei turani afanu chu abula om arem tita a chu tirwal chuan thil pakhat afanu chuan apom ngai thungin chu Mumbaya anu bula a chen ve don chuan anu te unaw zinga no pangber angin a om turani ti ani a tu bula po a chanchin soise anu chuan anaw angin a soi zel don boka tu ma in anin zomna tak tak chu an shetur ani lo ti na ani ber hetia Indrani in afanu arila ra nge anaw anga lantir atum chan hi sia chian che ani lo na in rindan pakhat oi om dewa oma chu Indrani hi mi hausali om thei ani to awangin hetia alar wanglaya fanu ani to thole afanu pa po chu sia tani lauti atlang than le si chuan mi in an musit arin wang aniang a ti chu chuan lamrin tlak ber ani rin oma hetiang deuh tho hian athil ti hi India hian alarin nuchen khaten an fanu ti birth certificate an ho fo po hi thanim tak sia tor om ome hetia anu berin anaw anga om tura ati ta ka chuan sinai ri ro chu dekzarin atira chuan apom theilo dewa ma se azirna thazok ani abe se awang chawin anurim ro na chu apom ta shama hemi hnu atang hian thilmak tak takin sinai nun chu ati boy chandon chaw aloni heti lai hian anu Indrani pasal Peter muka jaya hian fapa pahni anu pui masalaka lo nei ve to bokin sinai chu anu bula chuan a unaw nu angin apashon le a unaw pathar pahni tinen chuan anom hota a chutia an om ho hnu lok chuan Peter fapa ti zinga pakha jok chu sinai hian a hmel du tatlat mai ani po chuan a hmu masak ber atangin alo du ve bok nen anin zui tareng maya hetia in zui tareng chu anin du na te lo zwal deuh dewin kumsang ni pariata phe kha chuan in ngai zong tak tak an lo ni ta hiala Peter fapa hi rahul ani in atira chuan an zeb deuh reng awangin Indrani chuan alo sheve mai lawa ma se chutia anin ngai zona an tlang zarta ka chuan Indrani chuan angai thiam lawin afanole apasal fapa chu unaw piang hmun ni lo ma se anni in neina awanga unaw ni ta in ngai zong chu angai dan ani lo hle ani
ti chuan sinai chu apu te pul Guwahati a chuan thon let le in hetai hian aril ru athlak deu aring animana ma se chutia a hole nu chuan sinai chu adam lo ta thut maya anu po chuan ron ngai to ve win damdoi te a thei angin aron ngai to sakringa heti lai mekin Rahul a chuan abial nu adam lo ti a sha chuan anei ang te tiralin sinai chu a omna a vatlo alo tum ve mek boka ti chuan sinai motor chuan Rahul a chu Guwahati a chuan vakal da wangin avathlen chuan thulom omlo lam avashi zui tatlat mai sinai chuan damlam a in zualam alo panzel alo ni a chu Rahulan asia chuan makpo ativiau nge a achan po sinai chuan damdoile in enkolna adung reng sinen acha theilo chu mak ati ema atopa Rahul ngai chalo chuan Dr. Ronin anni tinen chuan sinai natna le adam doi te chu an enchang ta a heta hian sina in damdoi alo e fo injani in aron thon chen chu rilrulam chalo ti ta na damdoi alo ni reng maya chu thil an sha chwa no chuan sinai chuan adam doi e lai chu thlangal makin in enkol na dang an kalpui wata chutia adam doi e lai a thla no chuan an rin angein a tha chuak chak ta phian mai heta changche hian anu nung chang makle rap thlak tak a shat nu hian sinai chuan anu chu hlatel tel tum chawin he thil thleng awang hian an chung kwa po an boi pha viau nge a ti chuan sinai le Rahul a chuan an mania in enkol tum ve in an mani in apartment tor Mumbai an leive ta a chutia an khusak dun nu phei chuan an rin a in an lo in hmanga inia sha in injani ne na in kai hnoi na shim po an du to lo bur boka kumsang ni som pakhat alo ni chuan in hola te nein chu thu injani in alo sha chuan asave hle a ma se atan po lung oi lo na lam ai ma a limna tur lam hunemin hemi kuma hian INX media a chuan CEO lai ani to a company din tu zingami ani bok nen afingin ma ason chakhle a chu mai ba ka ram shanga poisa tam tham tak benka da thlo in ama mingin thathim tak da ma se afano sinai ming po in ada ve boka mi hausa te hian an poisa nei ti pundan hi an thiam hlomin hetiang angche hian injani po hi poisa lama chon afingin athiam hle a kan soita kang khan injani hian beng shanga afanu mingin poisa ada a hei hi ani na taka chuan afanu poisa ati thei ome ti chuan kumsang ni som pahni aron in her chwa chuan sinai chu Mumbai lama a om kumriat na lai lo ni to in Rahul anen po kumli lai an lo in zui ve ta boka amai ro chu anu injani ne na anin kar ero achetul tul emoti mai tur ani thung ma se hemikum April tha hian thilmak tak mai thlengin sinai le anu injani te inkar a that lo te lul nen thilmak tak mai in ron chong thutin Rahul a phei chuan a oilo zok hiala chuta chuan injani chuan afano sinai chu zanja e turin aron som tatlat mai heti lain sinai chuan anu chu ngaina lovin anin po na po chu cheto viau ma se mani nu ani na anu somna chu aza ve hle a heiwang hian April ni somni palia Rahul a chuan sinai chu ahna atanga valamin hemi nu hian anu in alo hmuana tura chuan awada le a chulai mun an wathlen chuan injani chu lo der to in kar changkang Opel Corsa silver rawng e chu alo khala abula chuan aka driver po alo omin injani hian mania kar khalvel chu achak ve thina an pahni ba ka chuan mi pakhat kar hnungama mezel zolo ombokin Rahul a chuan atua ma chu ashewak lova ma se anjinga pakhat chu injani pasal hlui sanjifa alo ni reng mai ti chuan an thlen hnu chuan sinai chuan Rahul a chu mang tha zuin hun rei po an man arin lo thole zanria an e kham hnuwa eng emo an ti mai maya arin thu asoya ma se chu tiang ngo chu ani lo ti a shider se lo hemi hnu hian Rahul a po chu ngai thataka ho ve main ngai that lo na tur a omin a shelawa tin anu pui hwal chu anu nen zanria an e don mai don chau ani a hei wang hian angai to alo ani ma se rin a in sinai hnen atang chuan thu adong har tatlat mai message emo call emo engma dariat alo rik chau hnuwa po chuan ladong lovin angai thalo chuan sinai chu a call ta a ma se a call chu voicemail in alo chan ngal zela wangin angai a tha theilo hle a amai ro chu chutia a call hnuwa chuan message sinai hnen atang chuan adong tatlat mai chu message chu amak em le ngala chuta chuan sinai chuan
chumi zana anu te bula aria tur thole ron ngai to lo tura adu thu aron shel tlat mai anin thala ya ma taka lo ho tum kha ani a ma se anu bula aria tur tho aron seile thut mai chu rahul a chuan mak ati em maya ti chuan anu pui hual thil tum chu shia tumin message le kola biak tumin abele tangat ngata ma se adon le chu message chaw ani thung chuta po message mak le danglam tak tak lo ni zelin sinai chuan rahul chu adu to lo thole ama aya tha aton thote chu pa nen chuan an hlim thote aron thon tatlat maya rahul chuan ashi thiam lo kher mai atuk jing khwaron warin ni aliam zel nuwa po sinai chanchen chu ashiat bel theider lo maya rahul ngai thalo tuk chuan sinai thona te chu awa bele a ma se anni chuan sina in ahna chu email manga alo ban san to thu an lo shil le tlat mai heta tang hian sinai chuan tuna akhovel man ang chu kalsan vekin mun hlataka atlan bota emniang rahul rilru chu aboi ta hle a chutianga sina in ati chantur omreng a she thei si lo ti chuan kar khat anga nuwa chuan rahul chuan sinai bo tho chu police ta hna a report ta ani amairo chu hetia police nena a report po hian omzia anei lo a chan po police chuan sinai chu puitling mania chialia thathliar sang thei ani to thole adin hmun ngai to thei ani to thu chu tan chana nein sinai bo chungchang chu an chui sak du mi alawa heta tang che hian he thila hian thil in thopa nge yang ti arin ngal hle a chan chu khoi police station ma in sinai omna imo adam le dam lo thotal po chuitum lovin rahul dilna an lo nar fi thachak chu ani ome chumi nu chuan rahul ri roha pan mai to shelo chuan sinai nu injani chu afano chungchang zo torin awapan taroi maya ma se injani chuan sinai chu india rama ahlim lo awangin azerna chunzom tora us apan tho alo shel tatlat mai rahul chu alungai hle a zan khathil thowa anupui hwal chu bothutin police la chuan an tran pui theilo ani a chu mai ba ka ama mununung ber tu la chuan a oi lo le arin lo zong tak tho alo shil le ngal bok nen ti ngai na shewak lo chuan a ngak ta top maya ti chuan ni liam zelin kumte me aveta a ma se rahul chuan sinai hne na tang chuan engma reng dong lovin call chu soilo message emo le khathon tak ngial po sinai hne na tang chuan adong lo mai ni lovin are wong wong maya heti la hian injani le apa chu anin ko fu bok nen sinai chungchang chu rahul hne na chuan a thempo an sei du ngai holo ani kumsang ni som pangaron ni in sinai bo na po kum thum lai alo ni ve tareng maya a chanchen she chang la tu ma anom der silo ma se thil pakhat ron thlengin case maktak aron keu hong don tlat mai police chuan mi pakhatin silai be ka thun pai alo tum lai chu an mana chupa chu police chuan thu zo fia tura kolin a omna hmun velami te chuan siamwa ti in an kowa police chuan thu zot fe in hetiang hi engwanga ti nge an zo chuan an rin lo le be se lo takin khis tanga a hruai ta dai mai chuta chuan injani ta na hun engemaw chen lo thok to ani a ma se anun anin to ema wanga nun tharanuna aswal te kalsan adu awangin silai te po chu pai atum alo ni a chu mai ni lovin an oi lo ani chuan kumthum kalta a thil thleng police te le to dang ma ina an hria to chu in sem that adu zealan tirna na soi chwa atiam nge a ti chuan a in puana chuan siamwa chuan kumthum kalta a in thana driver ani tho soin chu thila chuan wanwai thlak takin sina bora I chu atel tlat maya police te hian siamwa chu an rin don chuan kumsang ni som pahnia thil thleng kha arap thlak zia an muchwak don chau mai a seizel dan chuan april tha kumsang ni som pahnia khan injani chuan au nau nu nge chu thatura aroi thole alo mantur po an chung kwa chu damdoi lama chhum dol atiam ba ka afate tuition fee tur zong zong tum sak atiam boka hei mai ni lovin injani hian siama chu tuma atha ve angai lo tho shilin hemi zana hian kar khaltu ni bak angai lo tho ashila ani po chuan alo mantur te angai to hnowa an chung ko din hmunte thlerin injani somna chu apomta a hemi hnu rei lo te a hian an thil tum ti hlotling tur chuan ro manna an siam zui ta ngal ani siamwa an police hne na a soizel dan chuan amale injani baka
Sanji fatinian April ni somni pali kumsang ni som pahni tlaya Indrani kar chuan Sinai chu National College Mumbai bula anlam thosoin Sinai chu ankara chuan lutin anu chuan intur alo pe ngala ani po chuan a intur chu a thlive ngal boka hemi hnu hian reipu an tlan ma in Sinai chu alu a hain amuda chuak te sha theini in anu de uloka chuan ni khoshilavin awm zuya hetia ni khoshilawa a om hnu hian Indrani chuan an driver chu mun thim de ulaya ding tura shilwatin kar hnunga chuan Sanji fanen chuan anwa in son ve boka ti chuan an pathum chuan Sinai ni khoshilawa om mek chu bein Indrani chuan Sanji fa chu afanuka a zenturin ashila heti la hian siamwa hian Sinai chu lowan bit bukin Indrani chuan afanu chu arek lumzui tamaya hemi hnu hian Indrani chuan siamwa chu apartment panwa tura thu pelein Sinai ruang chu an pathum chuan sathai ip chung an da an omna atanga mil somruk vela hla khote takte pen an ti chu pan le in chuta chuan ram hnuai pilril lai taka chuan an wada ta a chulai hmun chu Sanji fa chuan khonbar tuya lei hu vekin Sinai ruang chu kangral turin an hnu chhia ta aloni hetia siamwa an asoi hnu hian police chuan pen khwa a an thil hmu chwa an tha chuak ta war wara kumthum liam ta khan hemi khwa hian ruang kang to charin Sinai bawatanga thlakhat vel chau ani nge a ma se kang mai awanga ruang chu a chhia to ema wangin DNA test sa nei ani bok lo nen police lam chuan abol velami te thu zo fiana bak ti thei an nei vak lo aloni a ti chuan police chuan siamwa athu soile an thil hmu chwa te chu an han ngai to ta a siamwa in puana tanga nilina a police chuan fin fiana nei thatok ni in share in Indrani le Sanji fa chu Sinai thana thu boy siam sakin an man tangi nge a an mani ba ka hian Indrani pasal Peter Mukajaya chu anu thlare lo te ya man ni ve bokin ani hi anupui hi thilruwa manpuya pu ani a hei mai ba ka Sinai minga bank account po lo khoi chhia ni in an soibok hetia court case an chan ni chi a hian thilmak tak tak thlengin atir phata Indrani chuan court ne na u naw no chu USA ala om reng thole apasal hual rahula atlan bo san tho chuan ala tang viawa amai ro chu he thu a soila hian police te ruang lo mu chu Indrani DNA nen in milin alawin ang che to si hei hian ruang chu Sinai ruang nge ani ti alantir ba ka Sinai chu Indrani fanu ani ti ati cheng ta hle a ma se Indrani chuan police chu an thil hmu chua chuan ring lo tlatin thlaeng emosat afanu ani lo ti in ala tangar ngara chuti lai mekin CBI lamte po chuan Indrani chu mi hausa le thil ti thei tak ani ti sha in lawyer thaberber arwai thei ti an sha a hei wang hian Indrani case chu ti khotlai thei dur angbera ti khotlai ve in hun aliam zel hnu phei chuan case chu aboi ta tul tula Indrani la police tamin an puna chuan thiam lo na ani lo thuwa la tang zelin an fin fiana nei te po chu arin tlak lo ti in a chho chal ve boka heta hian vanwai thak takin CBI lam chuan Indrani case atana poimo tor ti chang thei talovin an fin fiana nei ang la chu pai thak sak zel an ni a hei hi sumin thil ati theiwang te po ani mana theito pin CBI lam chuan Sinai luru manga amel ani ziate kotlama chuan mithiam te roin an te lang le a hei ba ka hian siamwa le Sanji fate in puana te DNA test le mi zabor velin mit nge ya an hmunia an chal chung po chuan Indrani chu thiam lo changtu bera an la ti tlu thei da lo ani atopa topa phei chuan ko jo rel la chu dul tial tialin kumsang ni somni August aloni chuan Peter Mukajaya po chu belin kumnga ata hnuwa chwa ani vele tamaya hei mai hi alani lo Indrani po chu kumsang ni somni pahni meya khan in khwa kherna na takbe chanin bel ani vele ta boka tin anma ni nge anin pong chung po in Sanji fale siamwa te po Indrani chwa hnu lok thlani vela bela chwa ani vele nge nge ma se Rahul kha engtia ti nge ani ve thungta kangle hetianga thina hian rin hlel awanga an kopui te hi da ve thin an ni a achan po tol thana paliya pakhat hi chu an kopui le an chung te ti aloni fo wang ani ber Rahul chuan police te hne na Sinai thina a innam hnoina ani lo thole Sinai nen anin kara Indrani a inrol zia tho asoya ma se Indrani in thil ati thei ema wangin aloyar te chuan Rahul chu mo phurtuwa chu ngei tumin
an nun dan tin en lam an en fian a sa em em a tun hun thleng hian police lam chuan Rahul hi thu zo fia turin an la ko fo renga heta hian anupui hual kumsom zet liam ta athi chungchang an zona tam tak chu Rahul hian a chang thei to lo nge nge ani ti chuan tun din mun thleng hian sinai thina a mo phur tu te hi bela la chuak vekin case po alakal renga he case ngai to le soizui hlo tak ni in atira changa thirpon injani hi amo phur tu ani ni in alang chiang hle a chutirwal chuan in puana te DNA te rungot po hi thiamlo channa tham tur ani lain injani thilti theina chuan aveng reng si ama fanu nge mai apasala fapanin anin ngai zong chu angai theilo ema wangin po chen atum char chara anin hual nuwa phei chuan ruwa manate siamin ada pota ni in alang hengba ka hian ahmalama kan soi mai chu injani le sinai an hmu zana khan mun sang sanga CCTV achia tho ani a he ringot po hi rin hlelna tham ani nge ya amai ro chu sumin thil ati the ema wangin shia chian thei ani le lawa hei mai ni lovin sinai injani in athat ani rin omle na chan pakhat chu injani le peter mukajeya te hi lauthita se Rahul le sinai te hian an ro an khom dun dona hei hi an no pa hian an ngai thei vak lo ni in alang tin sinai minga bank account an siam po kha cheol rukna man ruwa tur ani arin om hle boka amai ro chu tundin mon thleng hian injani chuan afanu chu la thilo le foreign rama nuam taka om angin ala soitlat maya thudik lo lan chwa hun hi sinai chung de chuan an ngak vong vong mai ani